wang songa chuan sia sei chungai twa viau ma se an hau tu pa in lut turina ti sia rui rubet lau za chung chuan a luta zana lo ni chuan guwa po ata na hmuna tangin an vala chhuaka alo chaw to kher mai mi pahni in an kwa chung pona kal thei tok toka fila chuan ngatin an kal sana ka room ka wangai e ti chung chuan le a chuan amu thlan noka voti a khur hlak hlak chung chuan in van swal tak ti in a phun sep sepa chuti lai chuan sia sei po a topa chuan a thing tum nian chuan a ron lang ve hlola putpo puto lovin a thing tum chu a hnu in a ron hnu kho a chaw kher mai guwa omna lama chuan a ron phei ve khat khata abula chuan awamu ve hnoka guwa chuan nga tinge iwaron let lai big ve alo ti khur dat data sia i chu ron nui hakin a vote mati a ani chuan vot lutuk ma se thingtum ken ai chuan ala zia zo ka ti a sia i chu alo nui hak haka guwa chuan naktuka an vai hian ka khum vek don ati a sia i po chuan naktuk chuan ke po atlai ber ka ni to bik lawanga ti a an panhi chuan in en la ti in anin nui dun hak haka guwa chu ron thau chwa in kha in balna khan ka du to lawati a sia sen hena chuan a kut pek pa in local ro le ka kai thawang che ati a ani chuan a kut chu alo ben per sak ama a ron thau ve in an panhi chuan chaw zet hian an dom laman pan ve chata miss ho i zu dora khan miss khu man tingi po in che dang lamina ron lut ve a in fun up ema wang chuan mi te chuan an lo en du hle a miss ho i bula chuan vakal na in avabia a ani chuan tunge ni a lo ti man tingi chuan apalang te chu kwai thla in ke ma mole a lo ti a miss ho i chuan nang ni reng che a eng tikin ngei lo ki ra ti na zota man tingi chuan ala rei lu tuk lawa lo ti sara sia juni mutura run kalani thua soi chuan miss ho i chuan a omna lam lo ko mu wata a che dan vial chuan miss ho i nuya ti za hle a man tingi chu sia juni bula chuan avakala zoite avakawin a hui zeu zewa ani la chuan a lo shemai lawa tunge ni a avati man tingi chuan apalang te bok chu a kwai thale a sia juni chuan atinge khatyang khani in cheite twa pa zana te sunglass i wale nghala ti a man tingi chuan mi in min sha chwa ka hlawa lom tunlai chu ka him lo riau mania po mi papa ni in min zui ru a min kin nap chepa ati a ama thil thleng kha sia juni chuan shelo om devin I hlau om mange alo ti a man tingi chuan a teu lo mai alo ti deuh hlura sha chuak le thu tin a kun le dewa a thianu chuan hey helai a hi chuan chu tiang mi swal chun om lo nia tumanan she tak lo che ipalang kha la thade ro ati a man tingi chuan ifiam thu mi a superstar ka ni hi mi zong in min sia alo ti hlara a thianu chuan min ring lo vela mo ti in he lo hoiru lo ente u heta hi khuman tingi omania khuman tingi ti ina awa ani la chu alo kun da ya an pi a thupa chuan tunge khuman tingi chu ti ina lo zot a in lak lar ve te reng nen a thianu chuan kha ka ti kha tumanan shilau che ati a anui har zui man tingi chuan apalang te chu ron la thla in anui zat thlak e mi te hian new san chhiar ve ngai lawa mi ati a thianu chuan helaya ron kalte hi chu zu in turan nya new san chhiar vak ring du su an chhiar ve ni po in political news ba kan chhiar ka ring lo tunang laya mi chanchin chhiar turin hunan nei vak to lawati a khuman tingi chuan tuimin lo pete ati a thianu chuan milarinia nga tinge nor ta hian ni ron kala a him lo nen shanghai a khan mai ta che tinge shanya na kheri ron le ta ati a man tingi chuan na kan nei lom mole ka movie thar tur heta hian kan shoot dona ati a thianu chuan shanghai a shooting nei lovin shanya na dai moti ina lo zota chuta nui sak hian Mr. Shenona invest sakle to che ni moti ina zota man tingi chuan teu lo mai a lo ti a thianu chuan ngati mo apuina sat chinen be thaviau ro o alo ti a man tingi chuan enge min ti saka nei mo
meiche satlia ni lovin milar ka ni hi ati a thian nu chuan enge chu adang lamna ti in alo fiama chuta ama vek chuan taka pasala neila a hausa in thila ti thei bok si a ani chuan engkima a support thei chi a milari ni bok sia khoi mun po hi itan chuan ma ni chawin a him lavania ati a mantingi chuan atok du tok ro ka chung tela in min soipui renga tuna nangla in min lo soipui vele a ka hne lutu ka lo ti a thian nu chuan ani chuan nei mai ta che tuna nga chan sha hi mu to lawang ka soi hi shereng ro shen tingba ya hian itel lo chuan engma angai to thei lawani hi ma se hete omreng chuan engdika mo me chedanga mel san dai mayang chi ati a mantingi chuan a kut lo bengin oi a thadon lutuk chu tiang te a thlengai ani chuan chu nu chu lom thu ka shil hial don nya min du lutuk wanga nei ringa tur ka ni mi mi patam tak pon min du a chu mai ba ka kema in ka in chom zau boka ka sum te hi rim taka ka tho chho an nya ka du in ka mang thei bok a hau sak wangin eng wangin nge ka va nei ngotanga ti a thian nu chuan ani chu om lau se heta hian lungmuang devin I thut thei in ringem ni paramo a khan an kin nam de yang che chu ama chu om lau se ati a mantingi chuan ron mel ngal sha in engdin nge khang thil thleng kha isha ta alo ti a thian nu chuan soi swal in ti zet hian i khamini khan ka thian pakhat in mel sha tir che ka tuma kan om ve renga loma ti a anu itlon sanga mantingi chuan ani chuan min kin na pan tum lai khan ngat nge min lo chan lawati a thian nu chuan min hau ringot su o keipon ka lo hlau zia kha engtin nge ka pui ngam te lu lang che chu ba ka ron puita che ila Mr. Shenaka achang tu pa ang mai na ron lang theina ngati a mantingi chuan ngoi te alo ti hluka a thian nu chuan taka enge hetai ron ti reng renga ti na zota mantingi chuan hetai thota ka chuan academia mi shati nei ka ringa ati a thian nu chuan enge thil diklau oma ti na lo zot mantingi chuan kha mi swal min kin nap tum tu kha academia alut ve ti ka lo sha a khamini a min ti za zia kha isha em kamunga te abeng vela ati lai chuan a thian nu chu alo nui haka mantingi chuan enge nui za thla kom thil za thla ka ni kha isha em lo ti hlak hlakin kha pa kha ka min huwa ron in lan le te se ka pot som ve ka ni maya ti tan ta na a thian nu chuan nangma in mo alo ti ha a mantingi chuan teu nang keite chuan ti don la ve school chola nei vele min lo shilla aron ho hun tur nen lo sha tu mang che ati a thian nu chuan ngai twa wangin academy soita ka chuan mi pakhat shat ka neya alo ti mantingi chuan alo she chang na sa shati nei mo ani mo iti tak takem tunge chu pa chu kein ka she ve em zirtir tu nge ani zirlai ti na zon ngal mol mola a thian nu chuan ai shat ve kherangai lo kalau zo tanga tunge imi sha du pa chu ahming ni reng ti ina zota mantingi chuan kyai sak pa hian gu yan jena alo ti gu ate pani po an ruma an lo lang gu a chuan a thin rim na pai dai tumin amai mi ching wangwanga sia I chuan damdoi ron pek pa in kha he ei ro nileng in tui khurai om sia shitlangi kai palang kha le ti ina va pe a gu a chuan lamai mi ching tla chungin minlau beri su ka thinrim na hi ti re phot ka nga ya ti a sia I chuan nernak pa hian I du chuan omte ti pa in damdoi chu a the thla a khuma wa thut pa chuan naktu ka a hun dik ta kai thau theyang em ti na zota ani chu alangoi renga sia I chuan ka biak che chu iron tlai le vai chuan tui khura min da dun don ania ati a gu a chuan kan ngai twa don nia tuna hi chuan ka thluak hi ala buai nuai ri ati a sia I chuan ngei zeta nernak pa hian mi a lutuk ti hlakin belau che in ka om theilo om zia zangin ti in amu taw deuh soka zinga daranon khonrik chuan mi te chu an thau sap to a sia I po in pele at to in gu amulai chu vakai tho atuma ani la chu alo lamu tha sau sawa
chuta sia hi chuan ngai twa chuakin nui deuh var hian chaw tola tuya vala a thau to ro le ti in gu a chu azuk lei popa ani chu a ron sakher mai sia hi chu tlan cheng halin itan vekani kha ati a gu a chuan mela ti pa in a ron zuya a ron man bet an room bona chuan an in chai thiala chutia thin rim to ka anin kher be lai chuan shen jun sana run kala minlo she thiam te u ti pa in an ma ni chu hel talo chuan a ron kan khera an ni pani chu anin kher zui leng hal mol a hnuah bek akin silai keng chungin exeran la a guwa la chuan sia ingei tur tok chuan a helmet ate chuan ava ben saka ani la chuan alo mel room kher mai a helmet a bok chuan ava ben sakle thina room tokin ani chuan mel zui na ron zuya a hnuah training ground a an train lai chuan banglon liam tura alon lai chuan guwa chuan a khekora alo pot bet lata guwa chuan tikhani la du khop la vemati a sia hi chuan min tharo alo ti chula anin pot thlatang nge guwa chuan min lo an la ka ti dan hi zero ati a chutia an lo buai vel lai chuan an how to pa chuan alo hmurenga an how to pa chuan an pahnih bok chuan a shem dun le ta midangin an how to pa chu tlo tua nei thuan ron shila akal hnu chuan guwa chu a chuk vata sia hi chu vapan hnain nge om to khian an har kwa avakom saka ani chuan kuyan jen du tok ro enge moi shat le alo ti twara guwa chuan alo kom chun zom le miala zana chuan an pahnih bok chuan sheman tok le a chuna an ti ai zong khan how to pa chuan a ti non tir le veka atuk zinga dara lo rik chuan sia hi chu amutala chhuak kher mai a chaw tong khong ve hle an yang pe lo zeta a men diar lai chuan guwa chuan chaw tolin a lo tin ve renga nui ver chungin a hmaya chuan tuin a ron leya du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka mi lo subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lo khan mi lo subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzel kan tum don ya